Tun tuma thawnthu kan ngaihthlak leh tur chu hlauh hre lova a ni ngaithlang aw. Kum tam tak a liam ta, sumdawng hausa tak mai fapa pakhat nei hi a awm a, he tlangval hian engmah reng reng hi a hlau lova, hlauh hi a nei lo hrim hrim mai a, chuvangin hlauh hre lova a nih hi an ti ringawt mai a. Eng hi nge maw an hlauh em em thin hi hriat ka chak mange aw. Lal in ropui tak a hrang an tih te, biak ina eng eng emaw inlar a an sawi te, thlan mual te leh kawn in huai a nei an tih te hi ka tlawh kim vek tawh a, engmah hlauhawm leh hlauh tur hi ka hmu ngai bawk si lo a ti a, a pa hnenah chuan ka pa kan in hi chhuahsanin zin chhuah ka duh a ni, khawvel hmun hrang hrang tlawh ila miten hlauhawm tia an sawi hi hriat ve ka chak a ni a ti ta ringawt mai a, a pa chuan ka fapa i zin bo daih te chu ka phal hauh hleinem i la naupang si a kan kiangah i awm hi a tha ber a ni a lo ti a, mahse a fapa chuan Ina tawm mai mai chu a duh der mai si lo va, a luhlul a chhuah a, a nu leh a pa duh loh zawng tak hlir chuan a khawsa lui ta thung a. A nu leh a pa leh a ni te ho chen chuan a chet dan chuan mak an ti tlang hle mai a, a ni pasal chuan a luhlul a chhuah a nih ber hi hetiang hrima a khawsak dawn a nih chuan mualphona zangkhua a thleng ngei ngei ang. Humsual a dai tak tak hma hian a duh anga kal bo tir mai chu a fel zawk ang a ti ta hial mai a. A pa chu a thaw hak a, a la naupangin engmah hlauh lah hi a nei hauh si lo lehnghal a, amah chauha han zin chhuak tur hi zawng. Mi pawi a khawih hma hian rei lo deuh chu han zin khawthawng sela, mite pawhin a nungchang tha lo tak hi An theihnghilh zui leh mai chuan ka ring a lo ti ve a, a pa chuan a zinna a a hman atan sakawr tha deuh mai a pe a, pawisa tam tawk a pai tir bawk a, a nu chuan kawnga a ei atan thil tui hnai tak tak bawm rang hnih a ken tir bawk a, hlauh hre lova chu eng thawl zetin a zin chhuak ta a ni. A nu leh a pa in a zin chhuah rem an ti tih a hriat ve leh zing khawvar pawh nghak zo lovin khaw thim dawn ruaiin a chhuak nghal a, ngaw chhung a thlen chuan khua a thim zui nghal a, ngaw hnuaia hnahthel zingah chuan a riak ta a, a tukah chuan a han kal leh a, ngaw chu a pik tulh tulh ta mai a, a kal thui tulh tulh a, a pik tulh tulh ta mai si a. Ni eng pawhin a chhun eng hlei thei tawh lo va, a thimin a thim ruai a ni ringawt mai a, engtikah tak ngawpik thim mup mai hi kal chhuak tak ang maw tiin a ngaihtuah ta hial a, mahse hlauhna erawh zawng a nei hauh thung si lo va, a nuin eitur tui hnai tak tak a pai tir te chu eiin hlim takin zai chungin a kal ta zel a, a tawpah zawng ngaw dur khup chu a kal chhuak ta a. Lung tamna hmun bum boh tak mai chu zawh a tul leh ta a, hmun thenkhat phei chu a awih viau va, lung rah suala tluk pawh awl tak a ni. Kawng a bum bo em avangin zan han hmut hahchawlhna tur hman pawh a vang hle a, ngaw thing chi khat hawng mam pil pel te chu a ding ve thliah a, riahna tur hmun remchang a zawng ta a, mahse hmun zawl deuh hlek pawh hmuh tur a vang hle mai a, hmun rem lo zetah chuan a han hmu a. Zing a han tho chu a rel a ṭam ta hle mai a, a nu in eitur a pai tir kha a ei zo vek tawh si a, a sakawr chuan hnim pe tur chu a hmu mai a, thei hmuhel la hmin lo thur zet chu a ei ta ringawt a, chung lai hmun hrehawm zet chu kal chhuah thuai thuai a chak a. A hlauh vang erawh zawng a ni hauh lo. Mahse eitur a nei tawh si lo va, zan a lo ni leh ta a. Eitur pawh nei lo va, khawvar hun nghak a riah a tul leh ta a. Rilṭam leh chau tawh tak mai chuan a sakawr panna lam lamah chuan a kal ta ringawt mai a. Chutia chau zata An kal lai chuan luipui lian zet mai artui pian hmang anga sawl deuh chunga lal in ropui tak mai ding luah mai chu a va hmu ta thut mai a, he lal in ropui zet mai hi phungrual 12 in an dawi an awm chilh a, a bul hnaia kal ngam pawh an awm lo a ni, hlauhawm hre lova. Hian chutiang lam chu engmah hriat nei hek lo. Hria pawh ni se a pawisa vak chuang lo vang. A ril a ṭam tawh si a, riahna mumal nei lovin zan tam ngaw hnuai pikah a kal tawh a ni. A sakawr nen hahdam taka chawlh zawng an mamawh tak meuh a ni. Lal in ropui lam chu an pan ter ngawt a, an va thlen chuan lal inah chuan tumah hmuh tur an lo awm hauh si lo. Tu emaw tal an awm takin tiin an han au ringawt a. Chhangtu an awm si lo. Sakawr in erawh chu a lo awm thlap a, sakawr ei tur buh pawl te pawh a lo awm vek a, chhangphut te pawh duh tawka ei tur a lo awm a. A sakawr chu a han dah fel a, lal inchhung chu fan kual phawt a duh a, a lut ta a. A lut fel chiah tih chuan chaw eina pindan a lo awm nghal a, chaw eina dawhkanah chuan puan a inphah thlap a, chhangtlang lian tawk leh chibur leh zuno a lo inchhawp a. Zu naupangah chuan khualzin khawhar te in tih harh nan tih a lo insiak a. Hlauh hre lova chuan zu no chu a han tlak pawp mai a, a inzawh rual rual chuan chaw ei tur thar lam tak tak mai la khu vat vat chu dawhkanah chuan a rawn hung leh ta mai a. Hlauh hre lova chuan mak ti hle mai chuan a en a, hlauhna reng a nei lo, a ei nghal mawlh mawlh mai a ni. A duh tawk a a ei a, a in hnu chuan pindan piah chiah a mutna pindan chu a va hmu a. Mutna tura siam fel thlap a lo ni a, a mu nghal a. Mutui em em in a mumang pawh nei lovin a muhil nghal bawrh bawrh mai a. Zan laiah chuan thawm ri rap thlak zet chuan a ti harh ta thut mai a. A mutna pindan kawngkhar chu a rin hawng ri thuai mai a, pungrual 12 Talh tum kengin an rawn lut ta huk mai a, Nang hi i ni maw tlangval hlauh hre ngai lo an tih chu kan han sawi sa tak tak dawn che alawm, i hlau nge hlau lo kan hria ang chu, engvanga kan ina lo lut ngam rawk nge maw i ni a, kan chaw te i rawn ei a, kan khumah te i rawn mut ngam chu le an ti a. Hlauh hre lova chuan a chhan ve hmain khum atang chuan an hnuk tho va, an talh tum ken chuan an vuak rawn ta a, an va hlum lo chauh a ni. Mahse hlauh hre lova chuan a ha seh tlatin a rum pawh a rum chhin eih lo. Sana chuan dar khat a rawn khawng ri ta bul a, phungrual chu an bo ta duak mai a. Hlauh hre lova chuan harsa ti tak bawkin khum lam chu a pan a, a mut dawn a, awm miah lo hriak bur chu a va dap fuh ta a. A hliamah chuan a han hnawih thuai thuai a, a dam nghal ta vek mai a, zankhuain tui takin a muhil thei ta a ni. A tuk zingah chuan chaw ei dawhkanah chuan tukthuan ei tur a lo chhawp leh ta diam a, tui ti takin a ei leh ta a. A ei kham chuan phung ho chu zawn chhuah tumin pindan chu a fang kual ta a, mahse tumah hmuh a nei si lo va, thil nung che thei chu amah leh sakawr chauh lo chu hmuh tur an awm hauh lo. A sakawr pawh chu hmuh theih si loin tuin emaw chuan chaw a lo pe a ni. Tui ta takin a lo ei ve mawlh mawlh a, a tawpah chuan kawngkhar zim te hi a va hmu a. A zin em avangin bawk vak titi a luh a ngai a, a vak a vak ta mai a. A va vak chhuak ta chu huan mawi zet hi a lo awm a, dil lai takah chuan nula hmeltha em em mai hi a lo ding a. A zak hnuai lam zawng chu tuiin a lo inchiah a, loh hre lova chuan mak ti em emin ngawi rengin a en tlawk tlawk mai a. Nula chu a nuih sak a, Hlauh hre lo, a tawpah zawng min rawn hmu thei ta alawm, kei hi Elena ka ni a, he lal in hi ka pa ta a ni. Kum 12 kal ta ah khan phung rual sual zet zet 12 nizana i hmuh te khan lal in hi an rawn bei ta thut mai a, ka nu leh ka pa hemi ram lal te chu an um chhuak a, kei hi min man ta a ni, tu emaw mi huaisen takin mi rawn chhan chhuah hma loh chuan he dil chhung a ding reng mai turin min dah a ni. Nizan khan phung sual ho khan an rawn bei rawn che a, tawng lo leh Rum pawh rum chhin miah lovin i tuar chhuah theih avangin min dawina chu i rawn hriat tan ta a, nangmah be theiin ka zak hnuai thlengin ka lo ding lang thei ta a nih hi. Tunah hian zan khat chu hreawm i tuar ta chu a ni a, zan hnih dang nizan aia hreawm zawk tuar i la hma bak a ni. Thumal pakhat te tal. Thumal pakhat te tal chhak chhuak turin an bei rawn dawn che a nia, chhel takin tuar hram hram ang che. Thumal pakhat i sawi emaw na tuara i rum emaw hlauh zawng in i thi a ni nghal mai dawn a, mahse ngawi renga i tuar chhuah thei erawh chuan he in ropui leh keini ho min dawna zawng zawng hi i sut vek thei dawn a ni tiin a hrilh ta a, loh hre lova chuan. Hlauthawng reng reng suh Elena, engkim a tha vek mai ang a ti a, zan a lo thleng leh ta a, zanriah tui tak an lo dah chu a ei a, mu turin a khum lam a pan ta a, mahse a muhil thei ta hauh lo mai a, a let a let a, zan dar 12 a lo ri leh ta mai a, phungrual ho chu an lo lut leh ta ngei a, hemi tum hi chuan an chet dan a danglam ta daih mai a. An nui hmel te, an hlim hmel te zawng an la ṭih bai awm tho mai, mahse a hma zan ang kha chuan an che zia an ti danglam ta a ni. Chibei le, tiin hlimawm takin an rawn bia a, nang anga tlangval hmelṭha leh huaisen kan lo hmikhual che hi kan lawm teh a nia, a ṭhenin an ti a, pakhat chuan Inkawm ngeih dial dial ang u, hlauh hre lo, i chanchin te pawh min hrilh ve la, an lo ti a, pakhatin hetia ṭhian ṭha anga kan in Kawm tlan theihna a nih dawn phawt chuan he lal in ropui tak pawh hi kan pe mai tur che alawm a lo ti a. A dangin ni e, lal fanu hmeltha Elena hi i nupui atan kan pe bawk dawn che nia an lo ti a. Hlauh hre lova chu thukam hnih khat lek tal a sawi chhuah theih nan an theih tawp tak meuhin nelawm takin a han be tlawn vel a. Hlauh hre lova chuan Elena thuchah kha a hre reng a, a chip hmak mai si a, a tawpah zawng pung rual ho chu an thin a rim ta tak tak a. Loh hre lova chu an chheih hi a ni ringawt tawh mai a, ball ang maiin an theh kual thuai thuai tawh mai a, mahse a ni lah chu a inseh ruh a, na tiin a rum pawh a rum chhin eih lo. Sana in dar khat a han khawng ri leh ta a, an bo leh ta duak a. Loh hre lova chu khum lam panin a vak phei a, hriak damdawi chu a han inchul leh ta a. A dam leh ta viah mai a, tui ti takin a muhil zui ta a. Tukṭhuan a eikham chuan Lal fanu Elena awmna lam chu a va pan leh a, a kawng chin thleng chauh chu tui chuan a lo chim tawh a. Elena chuan dawi zat ve chu i sut ta e, zan in chauh hun i nei tawh a, zan dang zawng aiin tuar a har dawn a ni, ngawi rengin i tuar chhuak thei angem le? a lo ti a. Loh hre lova chuan engmah hi ka hlau hleinem a lo ti a. An pahnih chuan nilengin an inkawm dun a, tlai thim dawnah chuan zanriah ei turin a kalsan ta a. Zanriah ei kham chuan a mu nghal a, zan laiah chuan phung rual ho chu an lo kal leh ta ngei a. A tir lam zawngin hawihhawm chhuahin biak tawng ngei tumin an be hlawm vel a, mahse hlauh hre lova chu a ngawi ta hmak reng mai si a. A tawpah zawng an thinin a tuar ta ngang lo le. Khawngaihna dil ngawih ngawih tur khawpa nain i han hrem tak tak ang u le. Thil rawh linna chungah kan dah ang. Meisa a tuar hunah zet zawngin a ngawi mai mai hauh tawh lovang an ti a. Meisa a rawh tum chuan an phuar a, thil rawh linna chunga dah tuma an zawn lai chuan dar khat a inkhawng ri leh ta bul mai a. Phung ho chu an ṭe tuar tuar a, an bo zo leh ta a. Hlauh hre lova chuan an phuarna chu a han phelh a, a taksa zawng zawng chu na lo lai reng reng a awm lo. Mahse, hriak chuan a han inzut leh a, a dam leh ta vek a, zing khawvar thlengin tui takin a mu leh ta a ni. A han harh chuan pindanah chuan chhiahloh ho lo vei a han hmuh chu mak a ti khawp mai a. Chhiahloh ho chuan hmuh theih si lova phung rual hovin an chhawr hrehawm zia lak atanga a rawn chhan chhuah avangin mittui tla zawih zawih chungin lawmthu an lo hrilh mawlh mawlh a, lal thawmhnaw ropui tak tak mai an rawn la a, an rawn hak tir ta thuai thuai a, chawina pindanah chuan tukthuan ei turin a va lut a, dawhkan kil ah chuan Elena chu a lo thu reng tawh a, Eheu! Elena tunah chuan i zilen tak tak a ni maw? Phung rual ho chu an kal bo ta em ni? a va ti a. Elena-i chuan, I tuarhchhelna avang liau liau a ni e, a lawmawm lutuk. Tunah zawng he lal in ropui tak an dawina zawng zawng chu ṭhia a ni ta e. Phung ho kha zawng an lo kal leh tawh ngai lo vang. Kei pawh kum 12 chhung ka nu leh ka pa te chanchin ka hre tawh lo va, an awmna chin pawh ka hre tawh si lo. An hnena awm ve ka chak lutuk tawh a, anmahni zawng tura kal ka tum a ni, a lo ti a. Loh hre lova chuan, Anih chuan Elena, kan inhmu leh ngai dawn tawh lo tihna em ni? a lo ti a. Elena chuan, Ka pa te min zawnpui turin ka rualin lo kal ve ta che, hetia min chhanchhuah a, Dawi zawng zawng i sut ta vek hi lawmman tha tawk tak ka pe duh ngei ngei ang che, a lo ti a. Hlauh hre lova chuan, Elena lawmman pakhat chauh lo chu duh ka nei lo, ka nupui a neih che ka duh a ni, a lo ti a. Elena chu a sen ap ap a, Lawm takin ka nei ang che, he rawmawl var ka hming chuanna leh ka nu leh ka pa hming. pawh chuanna ngei hi ka pasal atana ka hualna che ka thutiam ni rawh se, ka pa inah ngei kan inneihna chu kan lawm dawn nia, a ti ta a. Zingah chuan Elena nen chuan sakawr chunga chuangin Elena nu leh pa te zawng tur chuan an chhuak dawn ta a. Hlim takin an titi a, kal pahin an zai a, ngaw chhungah chuan hlim takin an kal dun te zel mai a. Nakin deuhah chuan ngaw pawh an kal pel ta a, thingkung pawh a lo tam ta lo va, tlangpul thut hmun te chu an thleng ta a. Elena chuan tlang hi lawn chhuak. Chho ila, khua kan thleng mai ka ring, ka nu leh ka pa chanchin hria an lo awm mai thei asin a han ti a, hlauh hre lova hi tlangval kan ti tawh ang, tlangval chuan a ring chiah si lova, Elena khua a tlai tawh a ni, ni a tla tep a ni tawh a, khawlaiah emaw hian riah hmun zawng mai ila naktukah tlang lamah chuan kan kal chho mai dawn nia a lo ti a, mahse Elena chuan tlang lam pan chhoh chu a duh tlat mai si a. Tlangval chuan rilru nuam lo zet chuan a zui lo thei si lo. Thli lah chu a thaw nasa em em mai si a, ni a tla a, khua a thim zui ta mai si a, tlang panna kawng lah chu a zimin an sakawr te chuan lung an rap pelh nawk nawk tawh mai a, kal an harsat hle tawh mai a ni. Tlang pangah chuan khualbuk atang. Nga mei eng lo chhuak chu an va hmu ta hlauh mai a, an lawm nasa mai a, eng lo chhuahna lam chu an pan ta nghal a. Chu khualbuk chu Dawithiam Pitar leh a fanu awmna a lo ni a, Dawithiam fanu in tlangval lo lut a han hmu chu hmeltha a ti lutuk a, a ngaizawng em em ta mai a, a nu hnenah chuan chu tlangval chu pasala a neih theih nan a thil tih theihna hmang turin a ngen ta ringawt mai a ni. Anni pahnih lah chu an zin hah dun bawk a, an muhil nghal tlawrh tlawrh mai a, an mutthil hlan chuan dawithiam te nula chuan an mutthil hlan chuan dawithiam nula chuan meilum ai pahin dawihlo an lo buatsaih dun a, zingah chuan an mikhual te pawh chu an lo tho va, kal turin an inbuatsaih dun a, dawithiam nu fanu chuan Elena chu an kal zelna tur kawng kawh hmuh chuan tukverh ah a va dinpui a. Chutia Elena in khaw dang a hawi lai tak chuan dawithiam Peter chuan a dawihlo siamah chuan hriau a zu chia huh a, tlangval nak sirah chuan a va paih lut zauh va, tlangval chu thi ang derin chhuatah chuan a tlu ta thlawrh mai a, Elena i a rawn hawi a, a va hmuh chuan a thi tak tak emaw a ti a, a tap ta chiam mai a, a fawp a fawp ringawt tawh mai a, tlangval lah chu a che miah tawh si lo va. Dawithiam Pitar chuan i tlangval pa hi a thi tawh a nih hi, a va han zia lo tehlul em le, a hrisel hmel tehlul nen le, mahse nula buai pui duh suh kan fanu nen hian kan pui thei che alawm an lo ti thuai thuai a. Dawithiam fanu chuan Thuk vak lovin an phumna tur thlan chu an han lai a, Elena chuan hmangaih em em chu a han pawm kang a, thlan khurah chuan a zalh ta a. Dawithiam te nufa chuan thlan chu an vur leh ta sawk sawk a, Elena chu tap zawih zawih chungin a sakawr chungah chuan a lawng kai a, amah chauh chuan a nu leh pa te zawng tur chuan a chhuak leh ta a. A kal liam fel ta tihah chuan dawithiamte nupa chuan thlan chu an hai leh ta a, tlangval an phum tawh chu an hai chhuak leh ta a. Dawithiam Peter chuan tlangval taksa hriau lut chu a han phawi chhuak leh a, tlangval chu a lo harh chhuak leh ta hlawl mai a, a hawi vel ruai e a, Elena a hmu tawh si lo. Eng thil nge lo thleng ta le, khawiah nge Elena kha a awm tak? a ti ta ruai si a, Peter chuan a lo kir leh thuai chuan ka ring ti hian hetah lo nghak rawh a lo ti a, tlangval chuan heta lo nghah ka duh lo, ka zawng hmu vat tur a ni a ti a, a zuang tho nghal a, tlang pang kawngah chuan a tlan thla a, tui pawh a tlan hman lo, dawithiam Peter dawi hlo chuan a pawt kir leh a, a bulah bawk a pawt lut leh ta a. Hun a ral zel a, tlangval chu chu khualbukah chuan a tangkhang ta reng mai si a, nitin hian kal chhuah tumin bei ngial mah se mel khat pawh a kalsawn thei si lo. An dawihlo chuan a pawt kil leh zel tawh mai thin si a, dawithiam Peter fanu lah chuan a theihtawp chhuahin a rilru hneh tumin a bei ngial thin a, mahse Elena lo chu tumah dang ngaihtuahna a nei tawh si lo. Nikhat chu khualbuk piah lawka ramhnuaiah chuan A vak mai mai a, pitar pakhat hi a va hmu hlawl mai a, chu pitar chu dawithiam tho a ni a, mahse dawithiam tha mi thil tha lam Chauh ti duh thin mi a lo ni a, tlangval hnenah chuan tlangval khawngaihthlak dawithiam Peter khualbuka i thlenna a an fanu sawn pasal a neih che a tum tlat avangin an dawi che tih hi i hre hauh awm si lo va, Elena khan i thi tak takah ngai se a ti a, an dawi che a ni. Kha nula khawngaihthlak tak kha lungchhe em emin a nu leh pa te zawng turin amahin a kal a nih tak kha tiin a lo hrilh ta a. Tlangval chuan mang ang em emin engtin nge ka tih tak ang le? a ti ta ringawt a. Peter chuan ka tanpui thei ang che, khualbuka dawi thiam Peterin a dawina che hi ka sutsak thei ang che. He hnim hnah hi la la, i pheikhawk vei lamah bun hnan la, khualbuk pana i haw hunah dawi thiam Peter chuan Zawhtea changin a rawn pan ang che nga, a rawn zuan dawn che a, i mitmu ham chhuah a tum dawn a ni. Mahse, i pheikhawk vei lam hian i chhir zat zat dawn nia, sathauah a chang vek nghal mai ang. Chutia i tih zawh ve leh chuan hetah min rawn pan vat ang che, a ti ta a. Tlangval chu khualbuk lam pan chuan a kir leh ta a. Pitar sawi ang ngei chuan zawhte dum lianpui mai chuan lo zuan a tum lai tak chuan a pheikhawk vei lam chuan a han chhir thuai mai a. Thau hriak ang mai chuan a awm ta hlup mai a, tlangval chuan a bungrua chu a tel khawm sawk sawk a, a sakawr a kai a Peter hmuhna ramhnuai lam chu a pan ta nghal a, Peter nen chuan ngawkuar kawngah chuan an kal dun ta a, kawngpem thuam hi an va hmu a, Peter chuan kawngpem thuama a laili ber hi zawl a, tlang chhip i han thleng ang a, tlang chhipah chuan huan i han hmu ang a, huanah chuan pangpar te pawh an awm ve ngei ang, mahse mihring ruhro a awm ruih mai ang a, pangpar te chu an par vul thei tawh lo, ruhro te chu la khawm vek la tha takin. Phum ang che, he huan neitu hi Lalina phungrual ho zinga pakhat kha a ni a, mahse i thil tihsak avangin engtin mah an tina hauh dawn lo che a, i chungah an lawm hle zawk ang, i thil duh apiang an tihsak tawh zawk dawn che a ni, Elena awmna i zawt tawh mai dawn a ni, a ti ta a. Tlangval chuan lawmthu a hrilh mawlh mawlh a, kawng a kawhhmuh lam chu a zawh ta a. Tlang lam pan chuan a chho ta zel a, huan chu a han thleng ta a, huana ruh ro te chuan pangpar te chu thang hlei thei lovin a lo delh tlat hlawm a, ruh ro te chu a la khawm ta zung zung a, a phum ta vek a, pangpar te chu an lo ding tha leh ta vek a, a kuhmum par tha thei lo delh beh te chu an lo par leh ta chiai mai a. Chutih lai chuan in atang chuan a lam pana phung pakhat lo kal chu a hmu ta a, a bul a lo thlen chuan ka va han lawm em, hlauh hre lo ka lawm tak zet a ni. Kum tam tak chhung chu heng ruhro te hian ka pangpar hi an delh bet tlat a, an par hlei thei tawh lo va. Keini ho hi chuan a khawih pawh kan khawih che thei lo, mihring chauh lo chuan khawih chet thei ni hek lo. Ka pangpar huan min rawn chei that sak ta vek a ni a, enge lawmmanah ka pek ang che i duh apiang min dil rawh a ti ta a. Tlangval chuan Elena awmna min hrilh thei em? a lo ti a, Phung chuan kei chuan ka hre hauh lo mai a, mahse tih dan tur ka han ngaihtuah ang e, ramsa ke pali nei ho hi ka thuhnuaia awm vek an ni a, Ka han koh khawm ang a, Elena awmna kan zawt dawn nia, an lo hre mial mai thei a ni, a ti a. A saki chu ring takin a han ham ta a, ramsa zawng zawng chu an lo kual khawm ta sup sup mai a. Mahse, tuman Elena awmna hria an lo awm si lo a, Pung chuan lo mang ang duh suh. Ka huan piah lawkah sawn ka unaupa a awm a, sava zawng zawng hi a thuhnuaiah an awm vek a ni. An zinga pakhat tal chuan an hre tawh ngei ngei ang a ti a, a unaupa chu a ko va, ani pawh chuan saki chu ring tawkin a han ham ve leh a, sava zawng zawng chu an lo thlawk lut ta zut zut mai a, mahse tumahin Elena chu an hmu si lo. Chutih lai chuan mupui lian pui mai hi a rawn thlawk a, huan chhungah chuan a rawn tum ve ta a, phung chuan intizia ngei i lo va thleng tlai ve le, ka saki ham ri kha i hre lo vem ni? a lo ti a. Mupui chuan, Ka lalpa ka hria alawm, mahse Black Sea piah lam daiha kan awm lai a ni a, a hla em a, nula pakhat ka phur lai a ni bawk si a. Ka lo tlai ta a ni, a ti a. Phung chuan tu nge i phurh chu? a lo ti a. Mupui chuan Black Sea piah lama ram neitu Lal fanu Elena ka phur alawm, a lo ti a. Tlangval chuan Ka pan ve vat a ngai a nih chu, amah chu a dam tha a maw? a lo ti thuai a. Mupui chuan Dam tha e, naktuk zingah hian Northland Lal fapa nen an innei dawn alawm, a ti a. Tlangval chuan Pasal a nei dawn a maw? Ka la dam a ni tih a hriat phawt chuan tu dang mah a nei hauh lovang. Mupui duh tak, khawngaih takin a pasal neih hma nang hman turin min hruai hram teh tiin a ngen ta a. Mupui chuan a hreh viau mai si a, a la tham em mai a, kei lah ka tar tawh si a, tuipui chung ah te kan tlak palh pawh a hlauhawm tawh a ni a lo ti a. Tlangval chuan khawngaih takin Min hruai hram teh nang chauh hi ka innghahna awm chhun i ni a tih avang chuan mupui chuan a nih leh leh ka han bei chhin leh a ni ang chu a ti ve ta a. Tlangval chuan phung unau pahnihte chu lawmthu a hrilh zawh chuan mupui chungah chuan a chuang ta a. Black Sea chu hlim takin an thlawk kai a, Elena pa awmna khua chu. An thleng ta a, tlangval chuan lawmmanah eng nge ka pek ang che i duh duh tiin mupui chu a zawt a, mupui chuan ka tar tawh a ka chak tawh lo va, ka duh ber chu na hre lova rang taka thih hi ka duh a, i ngun nam khan ka lu hi tan chhum rawh a lo ti ta si a, tlangval chuan nang anga thian hlu ka nei Che hi ka lawm teh lul nen engtin nge ka thah mai thei ang che a lo ti ve si a, mupui chuan ka duh chusam chu min tihsak hram teh, ka thih hnuah ka lung hi hai chhuak la, i mamawh phuhruk khawp sum i hmu ang, tunah ka lu hi han tan rawh le, chawlh hahdam ka duh tawh a ni a ti tlat mai si a, tlangval chuan mittui ta tla zawih zawih chung chuan ngun hnam chu a phawi a. Mupui lu chu a fit ta hmawk mai a, a lung chu a han hai a, a hai tet zau zel a, rangkachak tangka hmanlai sap ram tangka zahnih zet hi a lo awm ruih mai a, a thian tha tak mai mupui ruang chu tha takin a phum a, khawpui lam a pan ta a, mite chu Lalfanu te inneihna tel tur chuan khawpui lam an pan ta sup sup lo a, tlangval pawh chu khualbuk lam panin a kal ve a. Khualbuk neitu hnenah chuan a nupui neihna lawmna neih a tum ve a, an khaw mipuite chu ruai ṭhehsak a tum thu a hrilh ta a. Ruai ṭhehna a lo kalte chu rangkachak an hlawh zel ang tiin hrilh rawh a ti a, rangkachak hlir a nei a ni. Tangka a chantir chuan a tam tham hle mai a, mupui ro a khawm hi hausakna tham lawih a ni reng a ni. Mite chuan tangka khat hlawh chu an chak nasa hle mai si a, khualbuk lam pan chu an tum ta theuh mai a, lal in lama kal tum an awm ta mang si lo va. Lal chuan tlangval chu lal ina leng tur chuan a sawm ta ringawt mai a, a fanu pasal neih nia khuallian atan a sawm ta a ni. Tlangval hlauh hre lova chuan khualbuk neitupa chu sakawr talai leh rangkachaka cheimawi leh a hnuktu tur sakawr var lei tur a zawn tir a, thawmhnaw tha ber ber chi leh chhiahhlawh tur a zawn tir bawk a, mupui lung chhunga rangkachak tlang a phawrh kha thil hlu tham a ni a, a hausa tawh reng a ni, a duh ang thlapa thil a tih zawh chuan a chhiahhlawh chu silhfen tha zawk vek in a inthuam tir a, ani erawh chu chhiahhlawh angin a inchei ta a, tawlai lir kharhtu bulah a thu ran mai a, Elena chuan a la hmangaih tak tak em? A retheih laia a hmangaih ang tho kha a la ni, nge a hausak a um tawh zawk tiin fiah a duh tlat mai a. Lal in a va thlen chuan a chhiahhlawh zawk chu a inthuamna in a zir zawk si a, an lo lawmin uai inthlum ber ber chi an lo chhawp a, chatui hnai ber ber te chu a hmaah an rawn hlui a. Monu tur nen lam dun turin an sawm ta hial a ni. Chhiahhlawh chuan kei chu ni love Lalpa. Ka chhiahhlawh rawn hruai hian kei ai mahin lam a thiam zawk a, ani nen hian Lal fanu chu lam dun sela a tha zawk ang a lo ti thuai a. Lalpa chuan a fanu chu a han en a, Eng angin nge i ngaih bawi a han ti a. Elena chuan Lal an ni emaw, chhiahhlawh an ni emaw, Tu pawh ka lampui hreh hleinem a lo ti a. Chhiahhlawh pa chuan a pu chu Lal fanu bulah a rawn hruai a. Hlauh hre lovan Lal fanu kut a han chelh rual rual chuan Lal fanu chu a ṭe ṭhat mai a, a dang nghal sawp sawp mai a. Hlauh hre lova, Mahse, a ni thei lo, i thih tawh ngei kha, an phum lai che pawh ka hmu vek alawm a han ti a. Tlangval chuan hlauh hre lova chuan. Elena in rawmawl a pek kha a ipte atangin a han phawrh chhuak a, duh tak keimah ngei kha ka ni alawm. Thla tam tak liam tawh a, Lal ina i thu min tiamna rawmawla min pek ngei kha a ni asin. Mahse, kei chhia loh ri thei tak mai ai chuan Northland Lal fapa chu i nei duh zawk dawn em ni? a han ti a. Elena chuan, Ka pa in nei turin min ti a, kei chuan neih ka duh tawp hleinem. Eng anga rethei pawh ni la, nang ngei hi lawm takin ka nei dawn che a ni, a ti ta a. Loh hre lova chuan chhiahhlawh anga rawn inchei danglam mai a nih zia leh tunah chuan mi hausa tak a nih tawh thu hrilhin a rilru put hmang hriat a duh avanga inchei danglam a nih thu a han sawi leh a. Lalnu leh Lalpa chuan hlauh hre lova chanchin zawng zawng an han hriat hnu chuan Elena a hmangaih zia te avang chuan an pahnih chuan mal an sawm ta a, Lal ina mi zawng zawng chu hlim em em in an khek ta vek hlawm a. Northland Lal fapa chu lungawi lo zetin an ramah a haw tir ta a, Elena nen chuan hlauh hre lova chu an inneih ta a. An inneih zawh chuan a nupui chu a nu leh a pa te hnenah a haw pui ta a, a nu leh a pa chu an lo lawm em em mai a. Hlauh hre lova pawhin hlauh tur zawnga zen chhuah a tum tawh lova, a nupui fanaute nen mahni inluma chen ho a, a fate hnenah chuan Lal in ropui dawi a nih te, dila nula an tan tir te, dawi thiam sual chanchin te, luruh a khat huan te kha thawnthu angin a hrilh fo tawh zawk thin a ni. Tawp leh ta.